thing le ra tang chuan an hnuai lama ruam rai in phar dum nguk mai chu zuk mu thei ta a thim em awange ro chuan duang tak chuan a mu chiang thei bik lova ruam ngoka rang reng dewa eng zeu zeu po chu mu thei boka Thingsen mi Káwl Tlangpela bungsom thum pariat na ziak tu Tmawii khiang zol ho chuan omna him thato ka hria in thlamuang takin buk chunga chuan an hnar tlur tlura ralveng tu te pani po chumei pui bula chuan that chhezeta thu on duain an ti sap sapa an trong chu zuiral tial boka zanlai vela chuan lo thu mu hil ve zokin muam da ni om vel ba ke ro an mu hil man bik lawang chu an thian te pani an ma ni thlak tu tur local thoma chuan har chiang kokin athak tu tur te po chuan thlak ngalin an ralveng tu masa te chumu turin buka chuan an lut ngala an taksa in leipo dai kim man do ne moni chuti tur vela chuan an mu hil ngal ta bora tu na ralveng tu te ro an har wangin an mu thluk ve mel lo khermai ralveng tu upazok chuan ralven pui ama aino pangjok than chuanga chu besau sawa ralmuang le himvio anin hriat awangin an trong po zoi falua lo khermai an thu sei chu poi trong vekani awangin pasal tha Tlangpela te chuan a om zian hre hau lova thlanglam lui kor atanga lo chho ve mek pasal tha za cheu te poin an trong chu hre pha vekin lalfa pa sai ngura an trong ri hre si le an soi tak hre thiam der si lowa hoi vol lai chuan pasal tha za cheu ero in an thu soi hre vek thunga an trong om za hre lo hoero an ngai thate chiam lo thung ngun takan thu soi chungai thla in an bengero an chikar reng thowa ralveng tu no pangjok than chuanga tia ko mai chuan poi trong tho chuan a chang let ve balbala chu poi rol thara zo na chuan pasal tha za chewa benga verta zar mai le chu mai ela ni lo au pazok in chan na hlei chuan a thina tirimin a ril ru man mo ta et maya du to kan thu sen ngai thlak nu chuan poi ho tamlam tlang pui le an che tum dan chuan hreto boka chaklama chuan choin an nuan mu theilo nan kor chu zo zelin an thian dang te po tur chuan thom dim takin an chhota a poi ho buk nai lutuk to lawan in hriat nu chuan chimbuk hi voi thumaron ram kura chu chimbuk dangin lo chhon varin karlowa pasal tha Tlangpela te nen chuan anin po ta thuaya an ma ni ho chau poin khiang zol ho chu bean hre hau lova amai ro chu an du thu samin silai mu le zen an lo pai tam tok si lova chu mai ni lovin mi pariat vel be tan chuan poi ho zarua zat tur chuan tamma ma ve boka chet sual pala ve thei tlat si ani in nga na mun turan ti chupanin mun nga kan da avalu pa te le zalira te po an lo om thapa an thil ton nang valu pa te nan soizo chuan pasal tha Tlangpela te po in trong ri mi pani in bethom an hriat ngei thu le om zian hriat lo thu te man mo ngai viawan hriat thu te nen chuan soi ve bara chuta pasal tha za chewa chuan an thu soi om zia kha chu than chuang I hlawem hetiang ram rea hi chuan sakei te pon om du viau thin anti box si nen ralrun tura ka kalvoi khatna kha chuan keipo ka hlau khop maya nima selaeng ma hlo tak tura lo om top si lova chuwang chuan eng ma hlau suang che ti in anaw hruai kha fuiani kha anulama anaw hruai na zo na au pa zok in a chan na kha poimo in kan hriat du lai tak chuan nima zokin ka hria kan hriat loin kan khua an lo en thareng to nge nia kan khua tang hian hril rutu lam tang an nei zok po hriat vanisu au pa zok in a chan na kha chu naktip maya lo an hal to dona chuta an lo hal tur mi parualan chhuwa veklai chuan keinin chhun enga anin rin lo lain kan hup thut mai don ani ati ani kha ati ta a lalfa pa sai ngura po chuan poi ho thu soyan ngai thak laia pasal tha za chewa thin rim mel taka room hut chan kha hra thiam ve ta chi a chuta valu pa ro chu chuan in soi manga min bi thlauluk ve hle ni inalanga chuti ani lo poin hril rutu thate an nei chu ni mel boka ainga po chulo ni se kan man mo photangai ta ni hi
an ma ni ngun le zuala en thlatur hian heta hian a then omin midang ero kho chunga lalpa hril tura kan tlan watangai ani khaile kan ei tur nei ang te kha eila tu tenge kalanga tu tenge helai lo om turi soi hong ule atita a an vai mai chuan ral ho en thlatur le a trulani po be ngal mai tura om chuan du ril ru theu mai sia an nei tur pai chu phor sap sapin an ei lai chuan valu pa siam kunga churon tong chuakin kan thu hriat dana tang khan ke ni lam poin loin rin na hun tlem chu kan nei mel ta zoka aeng wangte ngota kan khua hi ron run tum nge an ni la hriat vani su heta tang hian mi pani ho ta wangila chin han hril pa in ni khat chuin buat sai na hun kan nei ti na ni ya tu chunge chin hril tur chuan han kalang le abak zongero in poi ho chet lat dan uluk takalo thli thlai zel tum thungila ati char lai chuan pasal tha Tlangpela le lalfa pa sai ngura chuan lo in rol rual thota engma seile ta silo chuan an han in kian rual le ta bok chu an han nui zui the tho zeta nang soima saro an han in tirual le zet zong nui rin ngam na hmuna om chu ni se dul dominan nui bule tlor nge yang le tual sir sum hun lam hnaya chuan koya le dram maya tlar ve thap si hian a tlar danero chuan om zia nei hran lo hle mai thung in chung an lu ma ho poin chang che chung kuan ni chu tu han hril non an ngai ho lo mai valu paro chuan upui hrang mani chuan a fa te in khoi rak teng tung mai chu in chung vok cho tur siam mol pa chuan a aw longa chuti line fa pa upa ber chuan anaw mei chia la tong fia meu lo chu hau pa bor boka kanu soi chung hi hau jok te ka koi beng sa kher chuak zelania pona mi panau pang chuan ron ti lo boka in chung om nu ber point tran jok bik nei talo chuan ma hriat tham lek hian chiata chang chiata nuam beran lo tinga ya nuam po ka ti velo vea ipani se ina om man bok si lo tia phun balbal chung chuan anui zui saka ani taka upatlama valu paro chu hian nupuya neya a thian te ho fiam nang deuh tak hian ruwa thimpui khal zat in fa an nei la taka eng ang point chang chema se valu pa ni mio wangin amo phurna la athul mai du der si lo pasal thanu pui ni om reng in ro mani hi tur chel ve em zok mai po a chang ro chuan nau chmuam lai phu chuak thot khopa nui chang la anei ve bok taka heti chung hian a pasal mo pu zong in kam chia hi voi khat em po la phu chuak hau lo thung ama hra chiang tu te fakla a hlo na ro lalfa pa sai ngura chuan ngai dan chu sei chuak ve phongin usiam kung heta chuan lo enjui bak ti theite chiam kan nei lo boka kan be sei ai ma chet la ka tul ta ni point lam kal tirin kanin hriat tir thoi thei tho nen keile u chewa uro tlinga le thang chua pa hi om tamaila nang ni ho zong in lalro relin troi o mangai ngei don sia ati vei chara valu paro chuan local zoin chutia ral rel thiam pani za chewle Tlangpelan tel lo te chuan kan thuwa noi du om vemo ral lo beile lo lam bundan vel relangai ngei don sia ati ve thunga pasal tha reng kunga churon in rolin heti hiani ti mayang u za chew hi chuan poi tonga thiama wangin helaya lo om hi angai phota thang chua pairo kan ral rel na mui pui pu ber tur le kan thluak bom berania wangin in lama omangai thung don ani mele aron ti ta thunga hanin hial na hunom lo wang chuan soizui chiam to lovin rotlinga saingura zahlira le zachew te chu poi ho en thlatur chuan omin adang zongero khowar ma deuh chuan kho chung lampan chuan anin chirliam ta thuaya khuan lu meu chuan tho ma sa fal deuh in atang chuan mei khu lo chuak chiai to ani lalin chupan ding nalin lalnu ching pui chu lo tho to in lalpaero zan lama afapa saingura te ngai tu dewa wangin a mengreya alo la tho lo thunga zampui le ngurzami po tui choi tura ron chuak ve chi in pasal tha ho melan mu chuan an ding ngal choya zampui la in zalira mel mu tumina lo zong ngal ngot bok nen
kan kim lo em ni zampui khatia da fan tak vak vaka mi poimo chin chu kan ron ho kim viau emotia valu paro chuan nui tha chungin a fiam zawa chutia valu pai na lo man vat si zampui zak chuan ngur zami chu kai dor dorin kalwatang an sual si ti tau fiam bar chunga ti ina pen tau ve mak maka an thoma lalnu churon dakin lalpa po churon tho ve ngala sanglura le thanglura an ron in chuak ngal zuai boka tho phan ei po nei lo chuan zan lama lalnu chingpuin kolbasha ro sak chuban zatin tu tho ne nan liam tadaya pasal thahovin an thuken lalpa an han hril chuma katingang mai soi chuak ngal si lo hian a pasal tha terem hriat le in pek zo zia chu fakrumol mola chuta khai thute u nang ni hi om lo ula muang le a kan ome moti chungin kan lu kan hlo thei tak ngil don zuk nia kha thilin hriat wang lek mo lo ni azan lai in tho chu tak rum chan kha atu thluak thatemo ber chu lo lang le ta ni mel mange ati chara valupa siam ku nga chuan pasal tha Tlangpela mel zok pa chuan lalpa tu dang nge ni yang kan thang chua pa bok hi mole khatia kal rot lat tu po khani ati chuan pasal tha Tlangala chuan lalpa eng kani lawania karil ruwa mol tlat tua oma wanga bo zui mai kan ni e kan vaya thorim wang zo kan ni e alo ti thuaya an thil hriat le ton lalpa than hrang an hriat meu chuan monga hol ang mai anita a thu hle thei ta hau lo mai chuti lai chuan a fanu te pani tui choi po chuan ron thleng ve chi a an tui phur chu pasal tha ho chuan lo chua thuain lalpa chuan a fanu zampui hne na chuan chemte ipadeng linga vako te ta kapai na mudu che i thei angarangin lo thlok ro ati ivati don nia ti in zampui chu tir ngal zata lalnu chingpui la chuan taya pa thin hi o thlok han ti kher thla po nei bi kem ni alo ti zoi sapa ngurzami ero ring tham lo te hian alo nui haka anui zonga havar rual siau mai le biang sum ngai la tok le ka khuar kel mai chu mu in valu paro chuala chuan zoi thum dut hian minu ma ani la parte alo ti sup chu zampui na lo hreman si apa tir nakal tamai lo chuan zalutuk mai hian anui phit tlat mai lalpa keima ka vakalange zampui lo chol ro I ha lutukang tile pasal tha Tlangpela chuan kal chu rual tamaya khapman ni to heklo akal liam tur mong phewoi chu an thli ron ta thapa pasal tha Tlangpela hi tul huna chuan rang em mai ania voi khat po thian pa zalir nen hian fe turin ma taka an kala fe kong zau thalai taka tong boran kal lai chuan thelei hian kongaron kan ta zawa zaliran so thelei ti asoi man ro kang tia chuan Tlangpela chuan thelei chu lo khai wa reng to a trum khat le porol thar chu hlim te khan an rap chunga buan hak mek chu sazu hian alo chip mal maya an tui hun muna mai phi zo in herchi chuan mu ina dok chho zota sazu chu han rek ang chap man tlat mai ani amo love apa do nging lo vakha Thingsen tlangwal truan rangber an lo ti fo thin reng ani tlang au deng linga po puan ven tlang phelok lokin lal inaron tlan thlenga mi pui hriat tura au ma chuan khon bol upaho chu hriat tir zung in a hrema sa piang in lal inan pan ngal zela karlowa an kim thuai mai pe hel ni nelovin lalpa chuan an boruak ton chu han thret ngal tong mai boka khon bol upa ni zan lama an pasal tha te che dan thelo ho chuan hril hai te an pasal tha te chu ti em in an thok rim ti le anin pek zo zian hriat meu chuan te chem hian anin hrenge ngeya lal inaro rel chu han muang chan vak thei po ni heksu an hun nei la atot sia anak tuk mai chun lo hal hunani to vei rol nen upa then khat don toy de ula in lo hal nge an la du cheu bok nen an thu po tir lama chuan han in kal rap renga
amai ro chulal fing le huai sen than ranga le apasal tha ten thil ni phung an han soi meu zong tuma nial na tur hria reng an om le loi si lo ani lalpa than ranga chuan apasal tha te za thiam tak mai hian ka khomuan tu le kan dai ngul le pho kong eng kima kan ta na in pezo em mai pasal tha le valu pa te in pek na hi avaro pui em heti ni su sela chuan kan chuan em kan khua ti tur po hi kan nei to ngut na mo chu le tuna chuan kan hun ne tlem boka kan pasal tha te khan in ngai dan han soi tlang te ule keini tapatom reng ai zongin in thuwak thak po apom na om nge yang le ati char chara upadang te po chuan pompui takinan lo bungat ngat hloma chuta valupa siam ku nga chuan lalpa tuna kan thil hriat zong po hi kan pasal tha thang chua pa Tlangpela wang hiania chu wangin ral kan lo ma chon dan tur po ma bok hian remruat na nei diam to nge in karing ani ti in pasal tha Tlangpela chuamel pa zawa lalpa la chuan trong chuak mai talo chuan pasal tha thu soi ngai thak tum chuan in kaw sa ngal tangota ani chuan lalpa kan chapro tum hun po hi son rananga in karing lova nu nau ho po thabar lo thei ang ber hril ni se han tlang aw lu po rem chi in ka hrilova a chan chu kan mel ma te hian engtin nge ro kan relan hriat kan laman chuak miau si lo ani naktu ka lo hal turang chuan in ring vek thoila nu nau ho po kholutlang liama biruk na kan siama khan hruai ni bok se tin tlangwal le pa then khathi mei chelema changin kho chunga hian lo om thung sela raldo tur ho zong po lo hal tur ang chi a in peisa atin kan chuak tur ani yang kan mel ma ten chapro tur kan chua vek lai tak min chan ruk miaw awangin kan kal chua nuwa an ron lut tur chua om ho in lo bei buain keinin lo hal le lovin ruang chai che kan ron thak thungang chu kei ma ngai dan chuani ya midang ngai dan thazok nei nom chuan ka thlop reng thoe kan ram le khotlang tan ani sia ti in pasal tha Tlangpela chuan ngai dan chu ron soi ta dap maya midang po chuan ngai dan ran siam lo chuan an ron thlop ta clear pasal tha tlang ngai dan ai tha rot na nei an om tak lo wang chuan lalpa chuan ron tui ni zawin pasal tha thang chu parem ruatang chuan an kaldon ta ani tlang au chukot lai au tir talo chuan tlangwal ho chu zolbu ka an ko khom ta zoka chutatang chuan thil ni phungin hril vekin nu naw le lal chung ko ho biruk puitu tur te po chuan in ruat fel ta diama an mel ma te chet dan lo thlir reng tu pasal tha zalira te po in nan mo phur nan len tha hle mai an mu lo le hriat loin ral ho chu khoya man chuak theilo ni ber mai kho chung lama po pasal tha le mi parua rin tlak tak da ther furin tam takero chulo hal tur chuan anin buat sai mia an lo hal turan chu hun tak chuan mel ma te lo chan ru khiau hun khani renga an mel ma te chuan an lo bei tum khuwa te nan lo le chan rengani ti an hre phau si lo Thingsen khuwa te mei lam sial la azau thai na fai ngang mai sia an lo hi hal tak ta po ni se chuti waka ven lo poina ngai tuom hau lawang le an pasal tha ho la chuan thinarim tlang ngang mai sia ral muanga an om thalai chutia chimi vek po poiti lawaron be tum tu te chu him dama chua tiran tumbi khau lo chimi let baran tumru em zo kani mi than khat phei chuan mel ma ho chuan tom na hmuna wa hal khung mai ten du ruma chuero an ma ni ram chunga lo lu tan lani miau lo wang le a thaberan hriat lo wangin an puitlin lem hlei lova anin peita an man ro chikim nen chuan an chuak tango mai le kho chunga la chuan upadeu le lawalai deuh te chuan an om pa ngai ang mai chuan ominan tual le in bulvel chuan phiat fai so maya lo hal ni hian nu ho inom hian tual an lo phiat fai hliawa lo lama an lo hal kha hetia tual an phia fai hian a kang thadu bikin an ring thin ani Thingsen kho chunga om te chuan a thenin thing an senga thing lo ek tok la bolo tual phiat le mei chena her ota la herri thleng chuan hriat tur om tlat mai ani hetianga ti tu te ro ataka chuan pasal tha le ral hra tak vek ni in lo en thlan omani po mei chia ni nge yalang thei tura anin thuam wang ani zok
khiang zol poi ho poi nan thil tuma an tluang viau in hria in an phur sur nge mai chuti lai nan pasal tha pakhat no lian pum mero angai tha thei tlat lova ngai that lo chan han soi fak tur la anei der mai si lo an tluang lutuk chuang ngai that lo chan ani te ring le thul khiang zol lamin en thla turan tir tak te po kha zalira te ho chuan nan murenga an kal tlang tir maya poi trong mang ma se an zinga trong thiam za chewa tel miawa poi trong an soi zia chu shavek zel mai si Thingsen lamin lo an hal ngei do na lo hal tur kal liam ngua le chap de kaina turan keng ther fur mai chu chiang takin an mu theya Thingsen lamero in lo chang tuan ti chuan hriat mel lo kher mai khiang zol ho chuan tuk thuan an bar fel vek to a tuk dang ain an bar ma fe reng ani chhun lama nahau tak ma chon turan nei miau sia lo chaman in ring lo bok nen thile dar an lalpa ta na an ti bak nula le meichia an ma zona chuak chu aduin salatan aduin nupuya ta nan hon theyang ti an pasal thatorot zet mai bok thanga chuan han soi lunga tlangwal ho chuan phur kher mai an ma enge lo thleng don ti le thi na lim kor ruaman ma chon mek ti lam reng an rechang si lo man mo ru taka calcium in Thingsen khua chimi ngei tur chuan an kal chuak tango ngwa mai le chutian kal chu Thingsen wal rual poin an lo mu ve boka amai ro chuan pasal tha ten thom nei lo le lungmuang taka an lo chan na mun nge yan thlen ma chuan lo be an phal tlat si lo ani khiang zol ho po an rin ai takin an tluanga ramri lui kan felin chhun re lai tak le Thingsen pasal tha ho lo ho ma ngein khua an lu man mel bok nen an phur tak zet to ani kot chua lungdo lamakal lo hian Thingsen lu na hi khan pakhatala oma chumi mun le kot chua lama chuan mel ma lo chang tu anin da vek boka mel malam hian lungmuan deuh em awangin mun hran point then lovin mun khata an kal mai khania chu tak chuan ta na point Thingsen lam ta na ol sampha don ta ani mel malamin kot chua kong zo lovin khomong kong an zo zok tlat mai ramchin rezok le chanchin in hril zung nana in zir sa vek Thingsen hoero in an buai pha te chiam lo tlat ani mel malam ma hruai tu nolian pum chu han ding deuh data fim khur tur le an ma ni lo be le theilo tar le nu naw chunga za ngai turin han thrila chuta bok thang chuan ron din thua vutin nolian izamem ni tunge mel marama za ngai na soi ngai ni pasal tha poilo ni lo top hi kan hmua piang kan chimi bar zel turani ti inaron khak ta fok mai nolian pumpo chuan lo hnial du viau ma se in hnial boi hunani lo tia hrewe tlat lung oi lo ti hriat zet hian bok thang chuamel ngeka ama hruai pon oi to lo wang chuan tlangwal nol pui hnung lama chuan in zep bo ta daya chuero atan van nei na ni a hrephabik map lo thung kong chep lai tak le han hel kual na tur om hlek lo na achung lam oi vut maya chuan Thingsen tlangwal then khat chu phur lutuka wanga hel hol ru treu chung hian anlung sa buak siam phena chuan an zasek to maya khiang zol ho mu phak si lo atang chuan Thingsen pasal tharual lo hal tura kal le an chin ngai changa en thareng tu te chuan ruang chei che thlak turin an mai hriau mai bok si chuta Thingsen hovin an chan ru khiau na mun chu ma hruai chuan thleng tran ta ma hruai tu chuan ram om dan le mualdung in kho dan chuma ka ti deuh hle ni turani ngai that mel lutuk lo chuan a hoi kual deuh zuka helai mun hi amakin rem chang ve reng boka athlang lama liam pal lo chuan himdama chu a be sei om lo hle a chuti line chaklam ko han lon la chulum thak aina la har mel fe zok bok nen chulai kong an lu tran lai chuan an pasal tha bok thang chuan helai mun om dan chua mak hle mai a chet sual pal lo chuan van duai thua ngei don ani hi ron fim hur ula trong ring ngam bak si lo chuan a fui pa ve ngiala Thingsen ho lo chan na muna an la lu tam man lawang tia chuan chaklama lo chang tu te zinga pakhat chu che sual ve ta tlat mai akira chan thing bul ro chu lo ngat bi khek lo le
Ain rin ma chuan a thing ra chutliakin a tol phut maya rang lutuka bula thing tuai chuman man hramin a chuti pa chuan an lung sa buak da khom na ber mai chu han khong tel boka amakamak hian an lung sa buak chu bothata hul hul mai le atu lam ve ve tan po hanin rin na hun lutuk om ta hek lo an ma ni om hun ve ve a chuan an ritale lu maya chuti lai karin lunglum chuan na thok fu ti hriat zet mai hian patling na tuar tre rong rong ri ron chuak ta pakhat chon ni ta ozong lo mai lungin a den fu a piang chu an tre lo le an rum hok hok tamaya an silai hum chu puak ve bok ma se tum nei le in ring sa tin zon ani lo wangin om zenein na thok si lo silai puak ri hriain nunglama tanga ruang chai che thak tu ten an ron bei to bok si nunglama tolki ro ring fiak thaka chu o lo chuak chu zom vatin liam la tur lo ho an han tolkir don chia an nunglama tanga lo chang reng tu te thoma ron ringal ta trek trek bok si nen malama om ten tolkiran tuma nunglama om ten malam pana tlan chiat an tum bok si an ma ni le an ma ni ngot po chuan in nek buai fe tamai le an buai chu ngot po hian an lo tluman nual mai si heti lai kara hian lung sa buak po abozo ta boka tlema zong chu malama tlang to kan lo om man ve reng mai lungin a lum pui po an nom nual mai boka khiang zol ho chuan chi ai mai ani lo an dar tani nuai hri mai ani hanin nau vak le anom na zon an puang ani hot zela chun en lai be an ni boka han big bo na la awang kher mai si nen hliam tur tamin thingei turangai po tam viau ma se chuti mai tlom chumel ma ho chuan an tum big der lo mai le atul phot chuan in pek ai tranral rai thlangan om nual mai renga amai ro chu nunglam le chaklam mai ba ka malama trangpo chuan thoman hrele ta zel sia an mi be tum te hian an lo muru veka an lo le chan khiaw ani ti an ring thiam ve ta chi ani chuta meu chuan an hruai tu bok thang chuan ring leng long hian lu sei trong pai tlen tlon hian hetiami in ring lo lai lo be chau hi em ni ngam tok ni angam fa chu lo kal ula malle malina mo akopina moi lo in sat si mayang umiang ti ina aw talung lung maya hetia ti mai lo chuan an ma ni zok hian chimi phiar theidon tlatina hria tin ni chuta le chaklam le malam nunglama tang chuan in tiam rual ang mai hian kalo kale min ring lo lai be tu chunang ma ni kha in ni lom ni ale linga vut tui thor bel ngal lo ti inan ron chang le ta no maya chutia mi pakhat rol mai ni lo an hriat ta ka chuan mel malam po chu thei chin pan khomin in nung chon hian an ding khom ta tal maya Thingsen lam la an tha zanaro poi ho lo om khom na mun chu kham pia mai tlema mun rem le ruam rai dewani nge a tu man silai mo ral thuam khalo lek to su keima ni Thingsen tlangwal kan lo kale angam fa chuan mi lo ma chon theyang tia aw lo chu lo nai zelin poi ho la mal tran ngam to lo wang mai hian an ding khom ta tlat maya lompa engza ta tampo ni ro se keima hian ka han ma chon sia mai te ang miten om nam vai fam man kani nem le pasal tha Tlangpela odam fia kal mai na ron ti chuan a thian zalira le saingura eroin kian san mai an tum lo ngang mai kilti na tanga vau na ole thoma lo chu ta ka chuan poi ho tam zok chu chi changam to hek lo le an pasal tha ding khom te chuan thlir ta top maya valupa chuan amala in be nge arualin nge in phek sampo ni ro sek midang khan fin rol chualo in rolin tumani chuan ache ma sa piang in pial ralin loi ma sa ni mai kan hual ne lutuk to cheu thi ngal du lo chuan in hriam khada tharang ro ti ina han vau masale te a khamit chin khani le tari thing le ra tang chuan an hnuai lama ruam rai in phar dum nguk mai chu zuk mu thei ta a
a thim em awang ero chuan duang tak chuan a hmu chiang thei bik lova